Shawning chuan gu chuan a chu a hmuh tak mai lo wang chuan a zonga in chung lama te chhovin ava ena in chungah chuan kawngkhar pakhat chu a in kau dewa chu hmu in a chhungah a awm ani ringin ava awa mahse gu chuan a chhang chuang lo a han aw le thina chhang tu reng reng a awm tak lawa chuan makti in kawngka chu a han hawng kawa a lut taringota a luh na room chu a thim thuap maya shawning chuan a hlau ru deuh nge a chu room chu nel lo hle ma se a lut zel ta thawa charging room a luh thlen ve le chuan voi le khata light churon eng pupin bangzong song po a eng hal ta wara shawning chu a hoi kwala a hma a thil mum war lian pui mampel pul chu hmu in makti takina en renga chungkwa in chat kan to wangin episode thar karonda harlu to ka in mi shat thiamna ka lo nge na tuna tang chuan regular le deuh kan tum to don nia chu khol danglam tak mai chu ala hmu ngai lo thil ani wang chuan shawning chuan a lom phiana a chhunga thom ri a omem ti hriat tumin ngai thla turin a beng avado hnaya chuti lai tak chuan a hnung lama tangin khoi su aron ti faka shawning chu a phuzok nge a han hoi chua chuan a hnunga chuan gu chuan a lo ding renga gu chuan a chuan tu in nge he room a hian lut ro ti che a aron ti ngala shawning chuan in thlashung takin boss ka ti pal lutuk kalo zong che a ka aw vak che a min chang thei si lawa thil enge mo thleng ani ringin ka hlau thong in karon zong ringot che a ti in ithuru ka sha chwa pha ta ni hi ti in ron fiam zoma gu chuan enga thuruk nge sha chua ti in a zot ngala shawning chuan hemi room a hian arukin live streaming session ilo nei thina ni mo ati a sha thiam lo cha nge mai gu chuan chuak ro ti in anin nam chuak dota room po na chuan gu chuan live streaming ka tingai lo games khelna room ani kha ti in do ta shil tangota shawning po chuan a oi ve maya ni e na ringo ti ngai to a real ruti hadam nan games te po khel ve chinro ka support ka chen nia ti in phurpui se tin ron cha ngala gu chuan o acha e office a ka lang ti in office kal turin anin zui chuaka gu chuan vo in chu ke a kal ka du tlat itei hoi zo kang ti atile hlausia shawning chuan ma se office ka kal ve lo te chuan ti in a hlau thonga gu chuan kabulai om chung chuan office ka ring angalomi ni ti in ke in in zui chuaka dor pakhata chuan bong hute le turin an luta shawning chuan boss hetiang dora hian kalo thok ve fo to a expire ma satura piang hi dor nei tu ten a hmalama an rem thina a hnung lama piang khala thinro athar lambi ka nia ti in a shila gu chuan ani chuan a expire ma in atlar malam chu leizo wa tangai ni hi alo ti hlawa shawning chuan gu chuan angai dan chu dikati tariawa angai to zui vonga chumi lan chuan gu chuan kalsanin banga an thil zor lai an tar pakhat chu aruk chuan a han pot thlazawa dor ngak tu hne na chuan scan tirin shawning po alo phei ve ngal vata shawning alo thlen ma che chuan gu chuan shawning hmu phak lawa a thil po thlak kha dor ngak tu pa in scan zo vele a hui ngal vata a akbo ta ngala dor ngak tu pa chuan jong shawning mo alo ti hlol mai shawning chuan a han en chuan shan nangelo heta hian thok char charem ni ti ve ngalin anin beluama dor ngak tu chuan hun ola nei huna thil eidun puya som ngalin gu chuan zaklo ti mel te vinava mel ngala shawning chuan te reng mai hun olga nei vele kalo shil don chinia alo ti ve boka gu chuan shawning chu avamel por ngal fu a dor ngak tu chuan hi ka peng che ti in a thil zor lai chen khat chu shawning chu ava pe a gu chuan rum takin dor ngak tu chu avamel le khuya an chua san nu chuan email sha tem ni ti in shawning chu azot ta ngala shawning la chuan university pakhata an lu dun to thule chumi hun laia an university mi pamel thaber ani thute nulatam takin an ngai zon ron chungchang te chu ashil zui le ngala gu chuan om anglo ti mel zatin
so pa somo ti in ava en non le nga ta a thlir mek lai chuan nula rualin thla an lo la lak pui zuya Shengran chu yan yani nen anin hmuhna cafe tuala khan ron langin yan yani khan office a omlain helaya in hmutur khan min shila helai hnaya hian a thok chu ni nge yang ti in yan yani te vel hmu in be se hin a thu wana o mangai na kong hi chu avashe om em ati sapa reilote a yan yani chu ron phei thau thawin cafe kota Shengran thu wan mai chu awa hmuta a akal lai chu top maka abiru zui ta ngala somi ten ompa son min nga kan chiang mai ti na let ngal da ya gu chuan ale sioning I ron lang le in sioning I chuan boss min lo ngak lok ti in dora chuan avatlan luta cold drinks pani ron king chuakin boss me cold drinks in ve chin ro a tui sin aron ti a gu chuan tui le bong hunte bak ka in ngai lo vitamin pai lo chu engma ka in ngai lo alo ti a sioning I chuan vitamin a pai thu le shisel na tan po a that jok thu gu chuan a chu shila chu tianga ni ta ka chuan gu chuan ala ve a han fop china sioning I chuan a tu yem alo ti vata ma se gu chuan I soi ang em chu ni lo hi ti in a in hervu ta kal nul ngala sioning I chuan tui ti lo chuan khoi min lo pero ki man ka in don ti in ava uma lak sak tumin anin chu a gu chuan a phal chuang der lo in chu nok nokin office an pana yan yani ron lang le in cafe chu kaltlang nge ngai si Shengran lampo hoi lovin a mai le chung chuan a kaltlang atuma Shengran chuan a hai lo chiang nge mai nui sa chungin aron bele ngal vata yan yani chuan kalsan tumin Shengran chuan a zui zela yan yani chuan ani chuan min zui ro ti in toite te kalin a let san vut vuta a hnunga chuan Shengran chuan a zui ve ngal vut boka yan yani chuan min zui don tak tak ani chuan itan chuan in shemna ni ringo don ania ti in Shengran chuan in shemna po ni don se a huam thu shilin anin zui ta nge a Jima yan yani le Shengran chuan exercise an lana satamai yan yani chu gym kal thanga ni boka a fit em mai si a Shengran chuan a tlin hlol lo chaklo ni adu box si lo a chaw em maya company a chuan gu chuan a chu a office a ron langin manlin le staff pakhat nen an lo thuawa manlin chuan an hna chungchang soipuin gu chuan angai thareng reng lo shil hai zitin an thowa chhuasan an tum lai chuan manlin chuan dokana chuan bakil azum hu a engdang soilo chuan an chhuasana gu chuan a chu a in lama ron langin weibo a showing moments chu alo cheka university akallaya athalak post te chu en letin dor ngak tu pa shen ne na an thalak dun te chu ena engtin nge mo mel than ti theile ti in angai to ru rawa chuti lai tak chuan doorbell ron ri in a phuzoka a phone po a thlau chep nge awa hon sak chuan Shengran chu aron fak lut shama gu chuan enga tinge khatia ngai om iding theilo mi ti in mang ang takin lo zot ngala Shengran chuan jima akala wanga adin that theilo thu soin gu chuan idin theilo chu shiat mai don lom ti in akal san ta ya Shengran chu vatlan le vatin sofa chuan ava bok le thlopa jima kal chan te zotin Shengran chuan jima chuan tlangwala no pang tak pian tha tak antama chung ho zinga chuan yan yani a om ve si a ka ngai twa lom ati a gu chuan ani le thil ka zo tang che kalandan hi en la kano pan hmelem a hanti a Shengran chuan kamita chuan I thareng ma se midang mida chuan ka shelo le ti in a changa gu chuan chu shoningi le shenshini thalak azuma shoningi langtel lavin shenshini thalak chu entira hepa hi mel thai ti em ani a hian ka mel chezo kem a hantire a Shengran chuan a mel that hi ma se mel thazok aron ti a gu chuan chu lom zetin a thawa ka una pa dik takini a hanti hloya Shengran chuan email thalom ma se email thatdan hi a man lai to
aron ti le khera gu chuan a chuan a bana beng chora akal san ngala atu ka chuan shioning I chuan pona gu chuan a chu alo ngak le reng to a gu chuan a aron chuak chu ading deuh duta akuta chuan thil engemaw huma en chungin ril rubuai hmel deuhin a in ngaih to a chuak ta a kara alu dawn chuan a ipte atang chuan tuna hre ve che anga in lan tirin hei hi engemaw ni le ti in bakil aron phora shioning I chuan bakil ani kha I ipte a bakil a awm maw aron ti ngala gu chuan a chuan nimina bawng te kan lei khan free gift ani mai thei ti in kha ka pe ang che ati a rang takin kara alut ngala kar kong khar te chu a khar sok sok a shioning I chuan bawng te a bakil free gift a awm maw ti in mak ti deuh chuan a han ena lom takin kar dar thalanga chuan a in ena a han kil ngala kar atangin gu chuan a chuan a lo en renga a han nui saka shioning I kara alu hnu po in hnunglam atang chuan ava thlek le thina anui reng ringot maya company a manlin chuan phone call mangin Mrs Cheng nen anin bia a Mrs Cheng ki pasal chuan an building chu art gallery ta na sak thar le turatan thia ti ra tuma chumi chu an nu chuan du lovin bang pakhat thia phal lo anaya chumi chungchang chu soidunin manlin nen chuan ain be fel hlei thei manglo manlin chuan anin biak zo a thutna apan lai chuan shioning I sama bakil chu a hmu a gu chuan a do kana hmu ang che che kha ni ti hringala anu in a fapa gu chuanan a meiche du tak a hmu to thu a hril kha ngai to le ngai boka shioning I hne na chuan bakil chu khoi atanga ane nge ti zotin shioning I chuan bawng hnu te free gift ani thu lo hrila manlin chuan I zirlai pui thei tur project pakhat ti turi neya art gallery design tur kan neya ma se kan client hian bang hlui lu tuk to pakhat so ti chiat a phal tlat lawa ti chiat lo chuan a hlui to box si a kan client chu va biala chu bang ti che tur chuan I min thei nge ngai nakina architecture designer ini hun po a miril ru hne I thiam tel na tur ani a ikuta atla ni ti ina shila shioning I chuan she deuh ma se hnial ngam chuang si lo chu project chu apom luita a Mrs Cheng I in ron langin doorbell ron ri ina va honga shioning I alo ding renga chuan design studio atanga local jang shioning ani thu te shilin Miss Cheng I chuan alo lu tir ve maya manleni thu ken tir chu a han shil chhonga shioning I chuan in be fel vek to a ngai lain Mrs Cheng I chuan bang hlui pakhat chu ti chiat a phal lo thu bakin a chang chuang lova shioning I chuan I pasalin ti chiat a phal vek to a I pasal ne na in ron fel veka asin ka ngai che u ati a Mrs Cheng I chu thin rim phutin ka pasalin chu tiang chu a phalamo ti le atui ken chu the buak arwal ngala order po kan cancel ngal mi ang ti in thin rim zetin arangin shioning I chu anam chuak ta ngala shioning I chuan manlin hne na Mrs Cheng I om dan le order cancel a tum thu chu awathena manlin chuan phakar takin shioning I thiam lawa alo pu'a alo hau shep boka shioning I chuan soitura ati ang ba a soilo thu in chang ma se shioning in company a chua san phana tura manlin thangkam chu a per chiang hle shioning I chuan engma soi thei nei talo shil hai le shom ti takin a thil ti kholo chu sem thale ngal turin mo phurna ala ta ngala gu chuan le chengran chu market aron langin chengran chuan ati shol siam moinan protein leya apom ran maya chengran a kalson hlan chuan gu chuan a chuan phone call dongin manlinin jang shioning in an company tan chiatna a thlen thu ron shilin meeting ko angai thu aron thlena meeting ron lang chun zom ngala manlin chuan Mr Gu jang shioning hi vo ina kan client pakhat nen in havin kan client chuan a order aron cancela kan client hi lemziak thiam ming thang ni a kan company tan chuan chan na ro pui takani ti in an company dan anga an kaldon chuan jang shioning I chu bang tura ti ani thu te company dan anga an kaldon le don lo Mr Gu chu arona shioning I chuan shomati ema gu chuan a chuan shioning I chu a client nen in how nge yim ti le order a cancel tur thu chu
a hriata soi langem ti azota shawning I chuan o ti chawin inthiam lo takin a changa gu chuan a chuan company dan angin kan kalang jiang shawning hi abang turani ti in thuthluk na asiam ta ngala wangkai chuan ronbeng dai tumin thok thar chawani ve a chance dang pele turin alo ngen ve boka chuti lai chuan shengran chu ran budorin gu chuan a chuan meeting nei laia alo mu thlu chu soi selin shengran chuan he company a hian a thu ber chu ni ma la ka company ni hi thu nei na ka nei ve lom company dan po ka du chuan ka ti danglam thei lom tin a ron thanga wangkai chuan beng dai sham tum ma se gu chuan a chu thovin I company ni a nangman kai hruai ro ka ngai sak don to lo ti in thin rim chungin a chuak ta hmaka shengran chu Mr. Gu thutna a chuan in son phein he company hi ka ta ni a keman meeting ka kai hruai don ani chuan jiang shawning I thil ti buai hi kar khat chung siam thatna hun ka peng che I theilo ani chuan company dan angin kan kalang ati ta thunga